ole thir tu te ma sain chi bai kan buk le phot cheunga chuan hei voin chu kho hai kho chung dai lok dai hnai reserve huam chunga ka awm mek a ti chuan ka video min lo masa te min lo thlir sak thin to tu te request te kan dong ve neu thina tholai lam te po han active ve deuh la ti te request te ka dong ve thina chu ti rual chuan soitawng khanin thlawhma te han nei ve lem lo chuan rin ain active har ang reng hle maya boin po mani huan lam kal pa in hol pa ten ngo chung le enga mo nei char thil lampanga kha mu nom tur chi ang zong kha ngai thak lutuk chi ni lem lo mu nom tur ang zong chi kha ron chop chuak tur angai la athang etin hei ram hla tak tak kum upa lam deuh te abikin ram hla tak tak kal thei to lo te chung te po chuan min lo thlir sak thin ti ka hria abikin voinia kan video po hi chu tiang ang ho tan chuan abikin kan hlan deuh bik anga ram hnuai pilril tak tak te po kan la kal le tura ngai la voin hi avoi khatna ni ta se kan video te min lo thlir saka min lo subscribe saka share te comment te en tim min lo ti sak zel tur khan kan som tak meu chewani